An inneih nem ngei nan zungbun te an inlan tawh a. Pathian hmaah leh Kohhran te hmaah leh hriatpuitu te hmaah hian vawiinah hian tlangval chhunglawm zuala leh nula vairam nghaki te hi an innei ta a, in Nei thutiam nem ngei nan zungbun te an inhlan tawh a, chuvangin vawiin atangin nupa a ni ta a, Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se tih kei Pathian siamnain ka buang e, kan zain kut beng ang. Lalpek tuanga kan sawm nghal e. Vawiina he hmuna rawn kaltu rawngbawltu zawng zawng te chhung lamah pawh ni se pawn lamah te kan lo awm a nih pawhin kan za vaiin amah khan in rawn chhuak khawm ang a, mo leh mo neitu nupa thar te tan tawngtaina kan neih sak ang a, chumi ah hian Pastor Zamlawmawma'n a tawp min khar sak dawn a ni. Mo leh mo neitu te rawn ding chhuak se la a. Tunah rawngbawltu zawng zawng te a hma kha rawn chhuak turin kan sawm e. Tute pawh kawngaihin min lo din sakin leh mipui pawhin kan rilruah hian nupa thar te tan tawngtai laiin hma kan sawm dawn nia, zan tawngtai ang u. Hallelujah Hallelujah Lalpa kan Pathian He inneihna hi nangmah ropuina tur atan chauh ni sela, nachanga an hmachhawp hun kal zel tura pawh Kristian chhungkaw thar lo din chho zel a, nangmah ram tana theihtawp an beih zel dina tura Thlarau Thianghlim an hma hruai a hnu tawl a, min a awm tlat turin khawina kan ngen e. Nena kan ngen tak zawng zawng nang atan ropuina he lei thar atana malsawmna ro thlen thina turin kan Lalpa Isua hmingah kan dil e. Amen. Awle tunah Marriage Register ah hian hming sign na hun a ni ang a, Hming sign turin a hmasain mo neitu leh mo an thiante ve ve an vaiin rawn ding chhuah phawt sela an sawm nghal e. Khuanu tuah a rem hun mawi chung Pathian tuah a rem ngei chu then lohna biahthu in hlan tawnin mang an ni a thlen pawh a inpui tawn zel turin chung Pathian malsawmna kan ngen sak che u. Kan lawmpui che u in len rual zawng ten Pathian malsawmna in lo chan theih nan nitin in nun dan chu Lal Krista nen lo inmawiin thihna cho lo chuanin then suh se. Tunah an inneihna marriage certificate lanna hun a ni leh ang a, certificate a thuziak hi ka rawn chhiar hmasa ang e. The Evangelical Free Church of Myanmar marriage certificate vei lam a chung lamah khan Kohhran Tazei Kohhran Sil a awm a. What therefore hath God joined together, let not man put asunder. Mathai bung 19 chang ruk a ni. This is to certify that Mister Chunglawmzuala, son of Reverend Lalrinchhana and Miss Vairamngaki, daughter of Zalawmvela are wedded in holy matrimony according to the bylaws of the church. Date a ni 16 February 2018 a ni a, chule a hmun kha EFCM Biakin Tuingo Kutsuitu Pastor Rev. Lianphannin hnuaiah khan sign a ni a, a hnuaia hriatpuitute pakhatna Vanlalduha hming sign a ni a, pahnihna Zpeklawmthari hming sign a ni. Le tunah an inneihna certificate dawng turin mo leh mo neitu kan sawm e. Solo pakhat kan sawm leh ang a, Ze Peklawm Thari kan sawm nghal e. Nula Lalrinpuii hla phuah mahte awm phal lo tih hla ka rawn sang e. Lei vaivut a siam Adama kha a awm har hnemtu le a thinlai tihlimtu atan. Kum tluang run lungpui le nuthai atan. Mihring nak ruh atang a siam Evi chu. Mahte awm phal lo Lalpan a buatsaih sak ta. Lei vaivut a siam Adama kha a awm har hnemtu le a thinlai tihlimtu atan. Kum tluang run lungpui le Nuthai atan mihring nak ruh atang a siam Evi chu. Mahte awm phal lo Lalpan a buatsaih sak ta. Aw kan hnen ah hian a lo thleng ta. Lei malsawmna inneihna thianghlim lawmawm tak mai. Hringnun khawvel hringmia kan Kalvari Cross-ah khan ṭhiahin a awm tawh a. Krista chu kan intum khat theihna bul a lo ni. Aw kan hlenah hian a lo thleng ta. Lei malsawmna inneihna thianghlim hlawhawm tak mai. Hringnun khawvel hringmia kan lo pian ve na a. Kan ngaihsan ber leh kan ngaihhlut ropui inneihna ni chu kan zingah hian inneihna hi chawi mawiin awm zel rawh se. Lalpan thil ropui Min tihsak avang hian i lo ang u. Aw kan hnenah hian a lo thleng ta. Lei malsawmna inneihna thianghlim lawmawm tak mai. Hringnun khawvel hringmia kan lo pian ve na a. Kan ngaihsan ber leh kan ngaihhlut ropui inneihna ni chu. Kan ngaihsan ber leh kan ngaihhlut ropui inneihna ni chu. Sermon tu hi nichina ka sawi tawh angin thusawitu ni lovin Reverend J. Lalthankima'n mi hmansak turin Isua Krista hmingin kan sawm e. Chhunglawm zuala leh vairam nghak i te inneih program hlim taka min hmantirtu kan Pathian hming hmasa in fakin awm lo se. Tichuan hei a bik takin program a kan hmuh ang khan sermon hi ka chanvo awmsa a ni hauh va. Bialtu hian min duhsak a, hetianga duhsak nasa tak min channa tir min chantir a chungchanga hmasa in lawmthu kan sawi hmasa a ni. Tichuan, hei hun hlimawm hei kan chhungkua in kan rawn hmang thei a, chumi chungchangah pawh chuan ka lawm a. Kan rawn tih thei chiah lo na chungin kan fapa upa ber kan ti ve tawng chu hmuh chu kal vangin rawn tel thei lo va, chhungkawn ka rawn hmang thei a, chumi zawnah chuan lawmthu kan sawi tap duh a ni. Le Pathian thu kan ngaithla ang a. Hun hman rei lo hram kan tum ang a, kan lo hmang rei deuh a nih pawhin ning lo hram ila bawk a na. Hei puansa kalkhawm kan ni hlawmin ka hria a, hmanhmawh thlak lo tur a ngai ila, le khaw le rei lo tur a i ngai ang. Bible chang chhiar duh ka rawn nei nual a, nei nual han tih la hmun khatah ka rawn chhiar deuh teuh duh a. Efesi bunga chang 22 atangin kan chhiar thla anga ka duhna lai kan chhiar ka nang a, tlemin kan zuang deuh dawn a ni. Nupuite u Lalpa hnena Hnena in intulut ang hian mahni pasalte hnenah intulut rawh u. Krista chu amah ngei taksa chhandamtu nia kohhran lu a ni ang bawk hian pasal chu nupui lu a ni si a. Chutichuan kohhran ho Krista hnena a intulut ang bawk hian nupuite chu engkimah an pasalte hnenah intulut rawh se. Chang 25, Pasal te u in nupui te hmangaih rawh u. Kristan Kohhran a hmangaih a, a aia mahni a inpe ang khan kan kan deuh duai ang a, chang 28 tak. Chutiang bawkin pasal te pawhin mahni taksa te angin mahni nupui te chu an hmangaih tur a ni. Mahni nupui hmangaihtu chu mahni a inhmangaih a ni, tih a ni. Tumah mahni tisa an haw ngai si lo va, an chawmin an duat zawk thin a ni. Kristan Kohhran a chawm a, a duat ang hian a taksa peng te kan ni si a, chumi avang chuan mipain a nu leh a pa a kal. A nu leh pa kalsanin a nupui a vuan ang a, tin an pahnih chuan tisa pum khat an lo ni tawh ang. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan a tharin mal min sawmsak tho rawh se. Krista leh Kohhran inkungkaihna Krista leh Kohhran an inpumkhatna hi Tirhkoh Paula'n a rawn sawi lan tum ber chu ni a. Chu mi rual chuan nu leh pa, mihringte nu leh pa kan lo insiam tawh chuan Krista leh Kohhran chu pumkhat kan nih ang chiahin Pathianin Evi leh Adama te atanga nupa a lo din Pumkhat a siam a ni tih kha Tirhkoh Paula'n a sawi dan duh chu a ni a. Chu miah chuan nupa chu pumkhat an nih theihna turin nu leh pa ten kan zawm ngei ngei tur dan a siam a. Dan pakhatnaah chuan han ti mai ila. Nupuite hnenah, Nupuite chu an pasal laka intulut turin a ti a. Tichuan pasalte erawh chuan nupuite laka intuk luh lam ni tawh lovin an nupuite kha an hmangaih chawp mai tur a ni tih kha a ni. Nupui chuan a intilut ang a pasal lakah. Tichuan pasal chuan a nupui kha a hmangaih tawp tur a ni tih hian awmzia ring tak a nei a ni vawinia hian. Engvang nge kan tih chuan Kristan Kohhran te min neih hian kan tlin vang, kan fel vanga min nei a ni lo. Kan nihna ang ang, kan fel emaw fel lo ang ang a min nei a ni. Kan tlin avanga, kan hmelthat avanga min neih tur chu ni se, Krista neih tlak tumah kan awm lo. Tuiah chuan nu leh pa chu pum khata kan insiam tawh tawh chuan, Kristan Kohhran a neih tawh tawh chuan, Kristan a Kohhran chu a nih ang angin a fel loh ang angin a hmangaih zel ang khan mipa chuan a nupui chu a hmangaih tur a ni. Tichuan keimahni Kohhran lam atang pawhin Krista chu Kohhran tanah kan lu a nih ang bawkin Krista duh dan Kan lu ina a duh dan kha kan zui a ngai thin. Chutiang bawkin mipa chu kan thuchhiar atang khan hmeichhe lu a nih tlat avangin hmeichhia chu a pasal chu a lu a nih angin a lakah a intilut ang a, a thu a awi ang a, a mipa duh dan angin a khawsa ang a, a mipa duh dan angin a awm tur a ni tih kha. Chu chu nu leh pa kan Bible-ah min lo buatsaih sak dan, nu leh pa min lo siam dan leh nu leh pa chu pumkhat kan nih theihna tura kan zawm tur chu a ni ta a ni. Vawinia hian mo neitu hian mo duhawm tak hmeltha tak a nei a. Pawn lam lan dan atang a nei a ni. An pawn lam mawina chauh kan nei lo. An chhungril pawh kan nei tel vek a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. An chhungrilah eng nge awm? A, mi thinchhe tak te an lo ni thei a, mi rilru tawi tak te an lo ni thei a, tin, fellohna tam tak te pawh an lo nei thei. Tumah hi mahni pianpui nei kan ni ngai lo va, kan pianpui loh vek, kan hriat ngai loh vek, kan hriat chian loh vek kan nei thin a. A bikin hmeichhia a chawchhun dan te pawh a lo thiam tha fum fe lo pawh a ni mai thei. Chung te pawh chu kan nei tel vek a ni. Mipa hian. Kan neih tel vek, an fe lohna zawng zawng, an thin lohna zawng zawng pawh kha a hmeichhia pawh kan nei tel vek tawh. Mipa lam hma pawh hian fe lohna tam tak a lo nei mai thei. Le chu mi ah chiah chuan eng nge pawimawh ta tih chuan aw ka inhmangaihna kha a lo vul theih zelna tur chuan helaia dan insiam hi hmeichhia chuan a pasal lakah a intunut tlat ang, a thu awih tlat ang, a zah tlat ang. Tichuan a pasal chuan nupui kha a hmangaih tawp a. Keini Mizo danah chuan hmeichhia in nu leh pa an kalsan a, mipa inah kan rawl thin a, chu chu kan kal dan a ni a. Hmeichhe chanvo zawk zawng tak kan Bible hian mipa in a nu leh a pa a kalsan a rawn ti hlauh mai a, engvang nge ni? Chhungkaw duhawm tak leh hlim tak an din chhoh zel theih nan a thu kan chhiar kan sawi te Lalpan kan zah tan malsawm sak tha rawh se. Amen. Pastor Kima chu a lawm em em a, mipa thar te tanah te, mipui rawn kaltu te tan an hriat tur pawimawh tak mai an rawn puan chhuah sak a, a lawm em em a ni. Tunah lawm thil pek hlanna hun a ni anga lawmpuina thil pek chu chu hetah hian a hmasain Unit EWA a ni ang a, a pahnihnaah TCWF a ni ang a, a pathumnaah khan Kohhran vek a ni. Le tuna ka sawi angin a dawt dawtin koh nawn ngai lovin an rawn ding nghal zel dawn nia. Lawmpuina dawng turin mo leh mo neitu te, mo neitu leh a thiante maw rawn ding se kan sawm hmasa ang e. A ni anga Mo leh mo neitu lam atangin an rawn an sawi duh ang ang kha an rawn sawi turin a hmasain mo lam hi kan sawm hmasa ang a, chu leh mo neitu lamin an rawn sawi leh dawn nia, kan sawm nghal e. Vawiinah kan tunu Vairam nghak i se ni mihring a nih hun chhunga A hun hlu ber leh pawimawh ber mai mang thei tura a nunna kaihruaia kawppui tha tak mai siamsaktu kan Pathian fakin awm rawh se. Hei a pu ka nia, a pu sum eitu ka nia. Seni lo pian thin hian lo thang chho zela naupang tual leng thei leh khawlai leng thei ni hian hmelchhe ve deuh hian ka hre tlat mai a, bungraw tangah kan neih mai awm mang e aw ka ti a, mahse rin aiin a lo thang chho zela Lalpa malsawmna tawngah hei pasal tha tak mai engtin nge a bum theih? ka ti zawk hial a ni. Hetianga bungraw tang tura kan neih lo chhang chho ve zelin a pasal tha tak mai an nei te hi ka lawm em em a lawmthu ka sawi hmasa lo a ni. Tin, lawmthu sawi tur pakhat ka nei leh chu tunlaiin mi kan changkang tawh a, e hnathawk nei lo pakhat mah khawlai leng mai mai a awm awl mai mai tumah kan awm tawh lo. Mahse kan sawmna ngai pawimawh a, mi heti zat lawmpui tur leh thlahpui tura kan sawmna in ngai pawimawh hi kan lawm em em a, inchungah lawmthu kan sawi a ni. In hun sen vawiinah hian tam tak cheng hmuhna tur leh thawh tur in nei mai thei, mahse chung zawng zawng chu in kalsan hmiah thei a, tichuan He kan inneihna, kan pasal neihna, kan mo neihna min rawn lawmpui leh min rawn thlahpui leh min rawn hlawhpui hi kan lawm em em a lawmthu kan sawi a ni. Tin, chumi rual chuan tun hun serh zawh, kutsuih zawh hian thlahna a awm dawn a, Letpan chhawng lamah lawi thei tur a ni. Min thlah tura hun in pe lo kal ta sa sa chu Tan thuna te motor kan hawh a, a lian tawk a, tam tak thlah turin kan sawm nghal cheu a ni tih kha kan sawi duh bawk ka ni. Chuvang chuan vawi hun kan pe ta sa sa chu kan zavaiin motor a leng zawng tal chu kal tur e, a theih chuan baia kal theih pawh kan awm chuan a lawmawm viau ang. Lempanchhawng thlenga thlah turin kan insawmin kan inlen a ni. Chutih chuan kan tute nupa hi a pu nih manah Lalpa hminga malsawmna pek ve ka duh a. Ka rilru awm tlat avangin ka tih loh chuan nakin hnu zelah ka rilru a nuam lo tih ka loh vangin keimah chuan malsawmna pe thei dinhmunah chuan ka ding hauh lo tih ka inhria. Amaherawhchu kan Pathian engkim ti thei kan Pathian a nih avangin a pu tawngkam atang hian Lalpa malsawmna an nupa hian an dawn ring tlatin Lalpa hming malsawmna ka pe duh a ni. Tunah hian kan tute nupa Chhunglawm Chhunglawm Zuala leh Vairam Nghaki Seni te Lalpan malsawm chungin veng zel chu rawh se. Inril duh duh zawng. In chak zawng Lalpan pe phal cheu rawh se. Nupa hlim tak in lo nih theih nan sang tam tak nu leh pa lo ni ang che u. In thlah tangin missionary ropui te, rawngbawltu ropui te, khawtlang leh kohhran leh chhungkua a mi ropui leh khaidingtu lo chhuak rawh se. In kut kawih insum zawnnaah Lalpan lei rem rak tir chu sela. Chhuah lama in kal leh chhuah lama thil tha Lalpan hawn tir cheu rawh se. Hma lama in kalin hma lama thil tha Lalpan hawn tir cheu rawh se. Chhim lama in kalin chhim lama thil tha Lalpan hawn tir cheu sela. Tlak lama in kalin tlak lama thil tha Lalpan hawn tir cheu rawh se. Lalpa malsawm a chhiah mal te te chhiar thiamtu in lo ni a. In nupa nun leh in chhungkaw nunah Lal ber chu Lalpa lo ni zelin Lalpa tihtu chhungkua in lo ni zel theih nan Lalpa hmingin mal ka sawm chu a ni. Lalpan malsawm in kai hruai zel chu rawh se. Ka lawm e. Vawiinah inneihna thianghlim min petu kan Pathian chauh ropui ber rawh se. Hei kei hi tlangram dawihkheng khua awm ka ni a, chuan in mi chhinchhiah dan tur chu ka chawl lam chauh hi ni lovin ka hming te rawn chhinchhiah ula, hrang chuanga ka ni a, hei chhunglawm zual pa te upa ber ka ni e. Hei neihna rawng te hmang turin thei leh thei lo chungin ka rawn kal ve a. Tichuan a hming hi Chhuanglawm Zual tih hi an englo vela an citizenship card an siamna an ziak sual a ni a. Chhunglawm Zuala kha inhriat ang kha dik tak a ni a. Chuan certificate ah te khan chhuang chhuang lawm zawr tih loh phei chuan chhung lawm zawr tih an ziah pat chuan an buatsaih leh nah khan a harsat a awm awm ang aw. deuh a. Tichuan, hei kan lawmzia chu kei ka sawi thiam lo, tawngkam kan thiam lo va, ih hetiang hun inawm tak mai kan hmang hi rilru tak tak hian kan lawm a. Tichuan, vawiinah kan fate inneihnaah, kutsuihnaah mi hei zawng mai rawn hlutpuitu Lalpa min pe hi ropui kan ti kan lawm em em. Tichuan, Hei kan hun hi nawr hmuh chu chu kan duh tawh a, Lalpan chhunga tlai lam dar nih chiah hi hun sat service tan tura program nei kan ni tih kha kan inhriat tir duh ka lawm e. He lawmawm em vawiina keimah he tuingo bialtu mek pawh hi hetiang kutsuih tur pawhin Ka inring phak lo a, mahse hetiang ka chang hi ropui ka ti a. He ni kum February ni sawmah khan he hmunah hian eng a te ka kut suih a tun February a ni leh a, na kum lam chu leh a nau te ho hi chu zirlai te ania na kum lam chu ni lo deuh sela kan duh ang a, kum leh lamah February thla zel hi hetiang hi awm zel mai thei a ni tih pawh hi ka ring a. A ropui ka ti a, mo neitu lam pawh ni sela, he mo lam pawh ni sela, vawiinah hetiang a kohhran lam zawk pawhin ni se, Pathian hmingah hetiang hun hlu tak mai kan hmang thei te hi a ropui tak zet a ni tih pawh keima hualin lawmthu ka rawn sawi belh duh a ni e. He mo neitu lamin dar nih an ti tawh si a, hun kan sawi tawh lo mai ang e. Kan la nunung atana bulletin-ah number pahnihna a ni ang a, kan chhuah dan tur hi kawngkhar a thlang lam helam zawk kha min lo khar sak ula, chu leh pawna thutthleng bench awm ho kha kinah a remchan angin min lo sawn sak ang a, hetah hian La kan sa anga kan sak zawhah malsawmna kan Tahan District Chairman Rev. Malmuanpuia min tin hnuin kan chhuah dan tur Parsi thehtute an rawn kal hmasa anga zungbun kengtuten an rawn zui anga chumi hnuah mo leh mo neitu an thiante ve ve chu leh mo leh mo neitute nu leh pa te ve ve an rawn zui ang a, pawnah khan an lo inkalh ang a, mipuiin kan chibai vek dawn nia. A dawttu ah hian rawngbawltu zawng zawng kan zui ang a, he lam a dawt te tein chhak lam atangin a rualin kan chhuak dawn nia tih kha kan chhuah dan tur ka rawn puang a ni e. Anih chuan tunah kan zahin mipui kan ding ang a, An bulletin a number pahnihna, Aw Pathian nang min nei ber, an inneih hriatpui la, tih mipui.